Tukin zing khan Mamit Luang Pawl a cheng Pi Rokimi kum 51 a upa leh a tupa kum sarih mite chu an inchhungah thi a hmuh an ni a. Khawtlang hruaitute hnen atanga thudawn danin thil thlen dan hi chiang taka hriat theih la ni lo mah se thah an ni ngei niin a lang a. Chhungkaw pa ber Roliana kum 35 Liantea tia hriat chu zawn mek a ni. Liante hi kan thudawn a in a tarlan danin thing zai thin a ni a, Myanmar lam mi nia hriat a ni. Khawtlang hruaitu ten kan zawhna an chhan danin nunna chan ta Pi Rokimi leh a pasal chin hriat lova awm mek Pu Liante te hi dama an hmuh hnunun ber chu nizan dar 11 vel kha a ni a. Vawiin lamah meihawl rawh an tum a. An bungraw mamawh tur thenkhat te chu an hawh khawm a. Tukin zing dar ruk velah khan an thenawmte chuan an la tho lo leh hnathawka chhuak tur an nih laia an la reh thap mai chu engtizia nge tiin an va en a. Tukverh atanga an va bih chuan Pi Rokimi leh a tupa ruang hi an va hmu a. Inah hian thisen a bu nasa hle a. An ruang bulah hian hreipui a awm bawk nia thudawn niin hei hi tualthahna hmanrua ni em tih erawh chu nem ngheh theih a la ni lo thung. An ruang hmuh a nih hnu hian khawtlang leh police te pun nghal an ni. Pawikhawihna hi engtik hunah nge thlen tih hriat theih a la ni chiah lo va. Nizan dar khat atanga dar thum inkar velah khan a ni an rin thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a. Hemi zan hian Pu Liante hi inah a awm ngei a, mahse zinga erawh chuan hmuh tur a awm tawh lo a. He thu buatsaih lai hian khawiah nge awm tih hriat a ni lo a. A nupui leh a tupa thihnaah hian zawn mek niin rinhlelh kai ber Prime suspect-ah tun dinhmunah chuan dah a la ni bawk a ni. Pi Rokimi te nupa hi kum hnih vel an innei tawh a, fa an la nei lo a. Pi Rokimi fanu fa, a tupa kum sarih mi chu an awmpui a, an pahnih hian nunna an chan ta a ni. Luangpawl khawtlang hruaitute chuan an nupa hian inhauh chang nei mah se, thenawm khawvengte inrawlh ngai khawp chuan an buai nasat an hriat lem loh thu an sawi a. Hei bakah hian zawn mek chhungkaw pa ber Pu Liantea hian Police te bengthleng khawpin pawi khawihna a la nei lo bawk nia hriat a ni. He thu buatsaih lai hian Pi Rokimi leh a tupa te ruang hi postmortem tura ruahman mek a ni a. Tunah hian Mamit Police te chuan an thihnaah hian investigation an kalpui mek bawk a. Nunna chan ta te hi vawiin hian vui liam tum a ni.